Sakhaw Lungphum, Nunna Lungphum, Bung palina, nu le pa Mawhphurhna. Fanau te chunga nu le pa te Mawhphurhna hi anasa ema. Khwa pathianin an chunga mal somna tam tak ahlan awangin le. An fa te chunga an chiapo an kultat awangin. Fanau en kulna ko nga an film khur achul le ani. Fanau te hi nu le pa te tan chuan khovela Lungphum an tam ber ang an ni a. Film khur tak le uluk taka en kul an chul ani. An te atangin o ka vin takim belawla. An ban pha ka thil zum le shiam emo. Inti na theina lam chi reng da hnai su la. Tle ma an lau le kan deuh huna ti tur le ti lau tur te. Chiang tak le fia takin shiatir chinang che. Nau pang te an nani lai atangin an ti thei to ko mu nga la. An ti chak na tur le an phur na tur zongin bia ang che. A inga ma in chumi chu ti la thil ka le sakang che emo ka ti sakang che ti in thlem su ang che chu ti lau chuan ifa chu iti swal palange a thei chung chu fa te hriatin o ka vin le tong kambol lo lam chi reng imbiak nan man tur ani lawa chung tlahul tak le za mu lam rong ka ya imbiak lau tur ani fa te chu an te atanga enkul ngun tur ani a ifa chu I enkol that lau chuan alau puitlin huna irila ra idam lai ro hlu nge ni a I ngai khan ilung ngai na le mang an na thlen sakang che a inun kong chu dam lai shim huna a chan tir da nge